ka channel lo thlir tu te chibai le vek ule tunchum kan video a chuan hei tuna kan hmu ang hian Chhangthlum Siam dan ka lo tilang dona Awlsam Lutuka nuai te ka tiang ang le thil har sa engma omlo mi tu poina an siam ve thei mai tur khan chuanin hei ta hianin chotola hian thlengkum liana hianin maida no ni le chan ve kala a chuanin chi sawh khat ka tela baking powder kha thir fian te khat ka tela chuan chi le baking powder te kha ka chopal hnuwa ta hian ghi amo dalda emo kha aman theya chuan dalda kha ka chuang tui dewa sadeu chuang lovin alo tui deuh thleng kha ka chuanga chuanin dalda kha no chan ve ka tela chuan hei ti hianin dalda le maida kha ti hian thadewin kan chopulanga hei dalda khal deuh khatle malo oma khang ti po kha no chan ve kan te ami kha vain kan ka tel ve kan ye khal deuh om ti po kha mo ka tel ve ka chuanin ta hianin tui alum pep pep khamang theila tui lum pep pep kha no chan ve thau kam manga tlemin ka tela chuan hei ti hian ani lo pon maida kan tel kha alo tam deuh hlek ani pon khatiang anga kan hme a hei hme vak lo tur ania a cha te kan nuai tur kan hme ang khan hme vak lo tur ania hei ti hian hlom khom ain hlom khom thei tur zat kha tui kha tlem te in kan telanga hei anem nem lutuk ni lo anem thatok pa ngai khamo ain hlom khom thei tok tur ang kha tui kha tlem in kan tel ngai ti hian a hlom khom nuwa po kan hme chiam lawanga ti hian kan chin thari anga dar kar chan ve vel chuanin keima hi chuan hei polythene chunga hian ka thun mai thina polythene chunga ka thuna ti hian ka da a tian dar kar chan ve amo chu ai rei ti po ada theya ti khan ka siama zinga te online ka meta chuan polythene chunga ka thuna ka da mai thina ti khan ka man hununa ka kang mai thina dare lampang ka chu tiangin apoi em lo lawa chuanin hei ti hianin kan la thla anga me vak lo turania ama po hi chuan hei ka la thla ti hianin bol hei roti kan siam tur ang vel ata kan ang tiat vel amo ailan shetamo vel khanin hei ti hian ka shwal moma ka sok thla a ka shwal moma chuanin hei ka shwal mom nuwa khanin alai taka hian ti hian kan kut zung chal ti pon ti kwak theya kan ti kutlanganga khami ti kutlang khan a chung lama lo min thalo tur lo ompal thei angte khami akwa changkhan tel lutin ti khan alo kanganga khan a chung lama min thalo ti ang ti kha om don lawa khatiang khan hei tian kan siam vekanga kan siamanga hei ti hian ka siam sa ka da la siam tur te po hei la om zel la chuan ti hian siam zel pa in kan kanganga a thei chuan voi khata thirbel liana kangila tel tam deuh hlek kan da anga kan kang voi khata kan vekha a tha chan chu tel sa a thlak lo tur ania hei tel kha alum chang tia khanin ka thlak ta a hei po hi gas hi ti san lo tur ania hei ti hian tela an han nim wang po a sau ber thei tur ang tok chau khan gas kha hniam te a kan da anga khati khan man momya lawa kan tur ania anuai na vela te a hme na vela te engma ha thlak om lawa hau tak om lawa amaro chu kan huna ero kha chuan kan nga pe ve deuh hlek angai ni hei ti hian enila muang changin kan kanga hei a in thwa thi pang ti kha he lo lang tir ta a hei ti hian mo hei hi tikhan asen alelam sen uk thap thleng kha gas nyama khanin kakang ta char atihan achung po amin thalut tuk dona chuanin chini tui kha ka siam lai kha kalo la talawa achan chu kan siam thiam veka
long changte kan sia na chin ang chini tui I khatiang ang kha hei ta hian o kalo tilang le anga chini tui khamo khatiang long changte kan sia na chin khatiang ang tui kha khal lutuk si lo I ma se tui ri lutuk si lo anga khanin tiang a khanin kan chia anga hei tlema oma ta hian hei ti hian chang kan kanakha ala satwang wang lai khanin satwang wang lai khanin chini tuya khan chia turania chuan chini tuipo kha alum deuh turania dai lutuka khan chia lo turania chuan ti hian kan chia wangwang anga minute nga vel kan chia wangwang nuwa kan la chuak chawanga chuan a chung thlengin ti hian chini tui kha alu tanga apon lam hi aram si in a chung lampang kha chini tui khan a chian ni panga a tui reu em a Siam Awlsam bok sia hei ti hianin a then kan kanga a then hi kan le turalania pakhat voi khata kan zo vek lo chuanin tel kha kan thlak le don khan nga dai le vek anga ya chu wang chuanin ania thirbel liana a thei chuan voi khata kang vek ulakati na chan chu thirbel te ka mana wangin hei ti hian tel nga dai le phutangai sia chu wang chuan ti hian kan masak hi kalo ti langanga adang hi chu muang changin kalakang le mei don ani athluma tui reulu tuka apon lam hi arama achung lam hi as enge anem le a khatiang khan oma thingpui Hmeh tui takania par ol boxi khati zong khania tun chumatan chuan tumatalin in lo changkai pui le nge ka bese hei achung lam hi han en ula he amin chalu tuka kan kha man mo lo turani gas di ma kha si ma khan kan char turani